Hmuifang tlang hi Aizawl atanga kilometer sawmnga bawr vela awm a ni a December ni sawmhnih sanghnih sawmhnih pathum ah Aizawl ah ka fapa kan va la chhuak a ah hostel atangin kan va la chhuak ve a an haw lampang kan chawl a ah a nuam khawp mai naupang hian chawlh an duh thin a tihian kan chawl tawn tawm chu thla kan la ve reng reng teh ang ka tia kan han la ve a ah tlemin an sawi ve mai mai te ah kan duh a chanchin tlem te hei hi Hmuivang tlang hi. Aaa Aizawl atanga kilometer sawmnga vel a awm a ni ta Lunglei road World Bank road lamah a ni ta a umm Hmuifang tlang hi aaa meter sangkhat zaruk bawr vela sang a ni ta a hmanlai atangin hei Hmuifang tlang hi Mizo lal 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 hun lai atanga an lo humhalh a ni a. Hmanlai te chuan a tlang kham angah te pawh hianin sathar tih te tiang khan sazuk tih te khatiang te kha a awm thin a ah pasal tha te pawh an ram vahna hmun te pawh a lo ni ve fo thin a ni chuanin Hmuifang tlangah hianin tourist te pawhin a an tlawh duh em em avang hianin. Hei tourist resort kan tih te kha a lo awm ve a chuan hei an in sak reng reng te pawh a mawi em em a an chei mawiin a thlen pawh hahdam hle dawn a ni khu a lema lang ang khuan a nawm hmel em em a ni thawveng tin a ai a hmun hi nge ni a fian rial kan a bengchheng leh eng emaw han thil boring deuh hlek ang chi ang kha a awm ve miah lo a ni chuan thawveng takin hahdam takin a thlen theih a tikhanin kan han kal ve a a hmuh tawh deuh vek kan ni ang a amaherawhchu la hmu ve lo te leh la kal lo la hmu ve lo deuh te pawh kha an la awm takin leh han dah that ve hrim hrim a an tia hei ka fate nen kan kal phei a chuan kan kal zel a khilai tlang chhip sang hi kan han lawn dawn a ni tlang chhip tawi te pawng mual pawng sang deuh khi a awm a tah chuan kan han lawn ang a. Thla te kan han la vel dawn a ni chuanin puifangah hianin ah eitur fresh chi hrang hrang mai thlai thei leh ah ih chips chi hrang hrang te an zuar bawk a chuan an thil zawrh hi a fresh em em a ni mizo siam te chi hrang hrang kha a awm bawk a mizo siam tui sawr te tiang kha a tam a tin a thar lam em em bawk a kan han dawr ziah zel a keini pawhin hei tlak lam. A ni ta khu tlak lampangah khuan an intlar thla a chuan kawng chhak lampang hi a ni ta a. Tui tak hian naupang te pawh an lo ding van tawh a ka fapa Francis-a pawh a lo awm a tam nuam an ti khawp mai naupang pawhin. Chuan khulaiah khuan a u Rosita i a awm bawk a umm khilaiah khian pafa an lo awm ve bawk a hei a hmun hian en reng reng hianin a nawm zia mai chu nuam tak a ni boruak a zangkhaiin a thengthawhin a thawveng vak mai a ni umm kan han kal ve hrim hrim a nih chu. Umm chuan Hmuifang atangin kan han kal leh char char a kilometer 11 vel Hmuifang atanga Lunglei lam Lunglei road kilometer 11 velah hianin Sialsuk hotel a lo awm a tah chuan chaw kan ei a. Umm a hotel pawh a changkangin a tui khawp mai r k hotel ania chu chu kan chawlh thin na thin hman atanga kan chawlh thin na an fel em em a fel pawh hi an a chawt.